Kan thawnthu Bunglina, ziaktu Ophelia. U Nunpui chuan chhanna ka pek hun nghakin min en reng a, kan awm danah chhanna nei reng tawh zawk ang chu. Ka nu ten hetei awm tih an hria em? tiin min zawt leh ngat a. Sangtei chu enin, Lo va lut la ka rawn lut ve ang tiin ka hrilh a, a lu a lo thing nar nar thung. Hruaii, kan veng a hlat teh reng nen ka nu ka call dawn a nia, u nunpui bawk a ni. Ka bulah Muankima awm ve reng a, min ti zak tak zet. Ka haw har dawn lo, tih chauh chu ka sawi. Ka ti let vak a nih chuan kan inti mualpho mai mai dawn si a. Ka mitmengah erawh lo buai lo tura ka duhzia hmu thiam se ka ti. Naktukah ka pa ka rawn hrilh vek dawn a nia, i zahpui awm reuh em mai, a tih leh lai chuan Muankima chu en thung a, ngei awm fe hian a nui a. Kima, Hruaitluangi pa hian a ngaina dawn miah lo che nia, ka hrilh lawk che nih chu, a tih hnuah a kalsawn zui a, boruak chu a chhe zo vek tawh. Tei, keini chu haw mai ang, a nuam tawh lo em mai, u Nunpuiin min hmu kher kher bawk si. Sangtein a tih chuan hnial thei ka ni tawh lo. U Nunpui khan ka pa hrilh ngei ngei dawn a, zan inah ka haw tlai a nih vaih phei chuan ka nasa lo viau thei tlat a ni. Muankima lam chu hawiin, Min thlah mai ula, inthlahrung tak chuan ka ti a. MK, kan thlang fel tawh, a man rawn pe rawh u, tiin Zomani chu a lo chhuak ve chiah bawk. Muankima chuan pawisa chu pe sawk sawkin, In lo siam tawp mai dawn nia, Teite pahnih hi ka va thlah lawk ange, a tih zawm a. Zomani chu a han ner viau a tum a, mahse kan haw dawn tih a hriat chuan a hlim hmel leh viau thung. Sangtei hlim lo hmel ka hmuh chuan ka inthiam lo tak zet. Kan chhuah dawna phur ve tehlul nen keimah vang vek a ni. Muankima chu kalsanin Sangtei chu ka pawt hrang a, A zia lo e, i theih chuan lo riak mai la, kan inah eitur kan siam ve dawn nia, tiin riak tur chuan ka sawm ta ngawt a. Mahse, a ho lutuk u nunpui vang vek kha alawm, ka lo riak lo mai ang naktuk inkhawm a ngai sia, naktuk inkhawm banah kan inah eitur kan siam zawk dawn nia. Ka beisei aia zang khai daih chuan a ti a, rilru pawh a thaw veng ve ta deuh. Muankima chu kan dinna bul inah chuan a lut a, a lo chhuak leh har lo. Chumi in kawta bike chu a ti nung vut vut a, an bike hman a dil a nih hmel e. Lo chuang rawh u, a tih rualin kan pahnih chuan kan phei nghal a, a laiah ka chuang a, Muankima kawngah chuan ka kuah chial bawk. Sangtei chu kan thlah hmasa a, kan in lam kan pan lai chuan Muankima chu ka ngai veng veng mai. Naktukah eng nge thleng dawn ka hre si lo a, ka theih lai hian amah hnaih thei ang bera awm ka duh. Kan inthlen hma deuhah chuan min dinpuiin kan ngawi dun vang vang a, kan hma lam mi lo kal ka hmuh rual chuan ka chhuk nghal thuai a, Muankima hnaih tak chuan ka ding rih. Kan awmna chu a thim tho avangin ka biru lem lo. I u khan a hek che ngim? tiin kawng kal hoin min kalh pelh hnu chuan min zawt a, Ka hre lo le, tia ka chhanna chuan a rilru tihah ka hlau ruk khawp mai. U Nunpui khan min hek dawn tih ka chiang em a, min hek lo tur anga ka hrilh a nih chuan nakinah kan buai phah mai mai ka hlau a ni. A bike atang chuan lo chhukin a bike ngheng chuan ka lam hawiin a ding a, ka kut pahnih chu rawn banin a hum rauh rauh mai. Thil thleng a awm chuan min hrilh hreh lo la, eng pawh thleng se ka tlan chhe dawn miah lo tih hre tlat ang che. A tih chuan a sawi awmzia chu ka hrethiam reng. Mahse chutiang em ngai tura thil a thlen loh hram ka beisei. Mahse lu bu ve nghauh nghauhin, Awle, ka kal tawh mai ang, kan awmna hi a kawng lai em mai, tih pah chuan ka hawi kual thuak thuak a. A lamah min pawt hnaiin min kuah vawng vawng a, hlauhthawnna in khat thin mah ila a hlat a awm hi ka thei der si lo. Naktu ka lo thlen hunah U Nunpuia tawng chhuak a nih chuan pha hauh lovin ka pa chu ka sawipui zawk ang a, ka pa pawn min hriatthiam hram ka beisei. Min kuahna atanga in lak hran hnu chuan min fawh tum ni awm tak hian a rawn kun hniam a, mahse tawng thawm vang chuan kan inhlat thuai a. Ka kal tawh mai ang naktukah remchan chuan inhmuh kan tum dawn nia, muttui aw, tiin min chhan hun pawh nghak lo chuan ka kalsan a. Kan in ka thlen dawn chuan ni dang ang lo takin ka zam ru tlat, ka lut hreh viau bawk. Inchhung ka luh chuan ka nu leh pa te chu sitting room lamah an lo la thu a, an pahnihin arsa an lo kang ve niang. TV en pah chuan an lo inchhawp ve hnuk mai. Ka thawm an hriat rual chuan ka lam an rawn hawi nghal a, E, i va rawn haw hma leh si ve, thil in ei hman em ni? tiin ka nu chuan min zawt nghal a, Ei hman e, ka mut a chhuak tawh zawk. Tia inhnuai lam pan mai ka tum a. Rawn ei leh rawh hei, i pa hian a ei thei lo lutuk a, ka siam hnem si, ka nu bawk chuan a lo ti leh a. An ei tur dawhkan te inchhawp chu ka en vung vung a, ka ei chak reng. Mahse chhungrilah hlauhthawnna ka nei tlat si a, an bula awm rei chi ka ni rih lo. Ka puar tawh emai ka mu zawk dawn, ti liam puatin inhnuai lamah ka chhuk tlang a. Tuaia pindan pawh chung lam atangin a inkalh thiap a, a muhil tawh nih ka ring. A vawt bawk nen insilfai peih tawh lovin ka khumah chuan ka inthawlh nghal a, ka phone sana ka en chuan dar 11 a pel awrh chauh a ni. Muhil lovin video te ka en rih a, rilru ah Muankima te an awm reng, an right a ngem tih chu ka ngaihtuah a, Didiki awm ve tih ka hre chhuak zawk mai. WhatsApp ah chuan lutin message tur ka type a, I mut dawnah min lo bir aw in right chuan fimkhur la tih chu ka thawn a, min chhan nghal mai ka beisei loh laiin a sin nghal a, a type zui bawk. Rei vak lo ka nghah hnu chuan right dawn lo thil ei zuah ka mu ve nghal ang tiin min lo chhang a, ka hahdam ta huai mai. Naktuk inkhawm banah Sangtei te inah ka awm chuan Sangtei number atangin ka lo bia ang che, i hman chuan kan inhmu zuai thei ang tih ka thawn hnu chuan a reh zui vang vang a, an buai ri nih ringin ka be zui ta rih lo. Video ka en reng lai chuan Muankima message a rawn thleng a, Merry Christmas Tei tih a ni thung. Min wish hmasa ber tu ni a, ka wish ve hnu chuan ka message hmasa kha a lo chhangin a lo kal hman tur thu sawi a, mutthilh ka duh tawh vangin kan inmang tha zui ta bawk. Ka muhil chu vawt ka ti em vang chuan ka harh hlawl a, Chutih rual chuan ka pum a rawn ri rawk rawk bawk. Banga sana intar ka en chuan zing lam dar hnih lo ri tep tawh a. Ka harh laklawh bawk nen inchungah chhoin ka pa te thil ei vang chu ka ti lum a, ka ei hnem khawp mai. Ka inhnawh puar hnu chuan ka pindanah bawk ka chhuk leh a, mut a chhuak mawh tawh kher mai. Puan sin hlunin ka mu meng kar a, Muankima nena kan inkar chu ka ngaihtuah neuh neuh va, a chhan hriat si loh chuan ka rilru hah a, ka thaw chhuak leh hak thin. Puan lum sina ka pang leh lukham insi reng ta chu ka muhil leh ta nge nge a, ka harh chuan khua lo eng viau tawh. Inchunga chhoh ka hup phurh hle a, mahse ka chhoh har chuan ka ma ka chhiat belh mai mai hlauin ka tho zui a. Hmai pawh phih hran lovin inchung lam chu ka pan nghal. Tum loh deuhin U Nunpuite chhungkua ka hmu thut leh nghal a, U Nunpui nui hmel chu melh pawh ka melh rei ngam lo, rilru hah tup tup a. Ka pa te hrilh tawng em tih ngawt chu ka ngaihtuah a, ka che reng reng chu ka khawr vek bawk. Choka lam chu ka pan tlang a, ka nu pawh choka bathroom atangin a lo chhuak ve chiah bawk. Nizanah khan i thiannu Sangtei te nei kal lo em ni? Ka thingpui thlit lai chu ka ti baw nuai mai. Dawhkan hrukna lahin ka hru nghal sawk sawk a. I pa lawm lo te nia, tinge dawt sawi ei chhuah kher ni? A tih leh chuan ka nu hmel chu ka en a, tunah tak hi chuan min khawngaih hmel a pu tlatin ka hria. Ka pa chu khawiah nge? tiin ka zawt let a, pindanah a rawn ko tep tawh ang che. A tih lai mekin ka pa chu an pindan atangin a lo chhuak a, min hmuh rual chuan a hmel a thim khup. Pindanah lo lut teh, chang bel bawl hian a ti zui a, an pindanah chuan a lut leh nghal. Fakte, ti rawh u, pawnah chuan ni lumi ai teh ang u, tiin U Nunpui chuan a pasal leh fapa chu chhuahpui a. A hmel nung sar chuan thin a ti rim kher mai. A pawi ka sawi hauh lo chungin ka chungah hetiang hian a che duh a, ka theihna zawn zawnah ka sual ve tawh viau ang le. Ka pa te pindanah chuan ka lut a, tukverh bulah chuan dingin pawn lam chu a lo thlir vang vang a, ka nu pawh lo lut zui ve bawk. Kan thawm a hriat chuan ka pa chu a rawn inher a, Hetah hian rawn thu teh, ti chang ratin a dinna bula thutthleng chu kawk a, hnial ngam tawh hek lo, thutthleng lam chu ka pan a. Nizanah chuan khawiah mawi kal? tiin ka thut fel rual chuan min zawt nghal a. Sangtei te inah ka tih rualin ka hnung zang a na zawk a, engtik laiin nge min vuakna tiang chu lo ken hman pawh ka hre lo. Dawt sawi hauh suh, hmar vengah i uin mipa nen a hmu che a, i mipa awmpui lah kha mipa tlawng awl hnathawh nachang hre lo zu in mi la ni zui a, a tih lai chuan lo pawt chatin, Chutiang mi ni lo, ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka ti a, ka pa chu a thinrim zual sauh thung. Pui kha va ko teh, tiin ka nu chu tir a, A ngai kher em ni? Ka nu chuan lo ti ve bawk mah se, Va ko la ni mai, Ka pa chuan a ti bul hmuk a, ka nu pawh chhuak rang kher mai. Naupangte si hi mipai hre em em ringawt mai, zahpui awm lutuk. A tih leh lai mekin ka nu leh u Nunpui te chu an lo lut a, kei chuan chhuat ngawt chu ka melh thung. Pui, nizan ami mipa sawi kha tute nge nu leh pa? Tia ka pan u Nunpui zawh chuan ka ngawi reng a, ka inpet ruh fan fan thung. Numa Lawmi leh Pazam lova te fapa nih kha, kan veng field kawng ami te kha. Phur fe hian u Nunpui chuan a chhang a, ka pa chu a lo chek tlak tlak mai. An fapa khan zu in thin i ti em kha? In thin e, an thian ho hi kan vengah chuan an lak tlak loh ber ang. An hmeichhe kawm thin te nen thlengin zu an in ho thin alawm. Muankima phei chu school a banna rei tawh. Hna thawk tha peih bawk si lo a, a nu leh pa te pawisa dil reng zel. U Nunpuina tih lai chuan insum thei loin ka ding hluai a. Tinge dawt ringawt i rawn sawi a, Muankima chuan nitin hna thawk thin, i sawi ang em em a zu in nasa ni lo bawk. I hriat chian bak chu phuah belh kher mah ta che, i rilru lo chhe hle mai. Ka sawi zawh rualin ka hmai a ri thlawp a, ṭah chhuak insum zetin ka pa chu ka melh reng. Duh tawk teh u, a zia lo e mai, Christmas tlukah leh nghal. Ka nu chuan ka pa beng daih tum takin lo ti mah se, ka pa mitmeng chu a sen ram tawh a. Beng daih mai mai a ni dawn lo tih pawh chiang. Nitin mi hnuaia hnathawk thin chu eng hmuhin nge i lo hmuh a? Zu in lo in dun thin a ni zawk lo maw? A zu rui in la pa vel kha i lo ngaisang hliah hliah te hi lo ni lek ang a? Tun atang chuan ngaihzawng neih lam reng reng ngaihsak tawh suh ang che. Zu ngawl vei pa pawh chu kam khat hlek a ngai a nih chu. Ka pa chuan a ti phiar phiar a, chhan tumna ka nei tawh lo. Ngawi rengin inhnuai lam chu ka pan a. Ka pindan ka thlen fel rual chuan ka mittui a dir nghal zung zung a, ka phone lah in Muankima chu ka text nghal a. Muankim, engtikah nge ka lo biak leh theih dawn che ka hre lo, mahse rei ni lo ang, kan exam zawh ah chiah ka lo be thei tawh mai thei che a, i rilru lo ti hah suh aw, kan inhmuh theih loh pawn kan inthen tihna ni lo ania, ka sawi hi lo hre reng rawh aw, tih ka type hnu chuan ka thawn nghal a. Muankima nena kan inbiakna zawng zawng chu ka delete vek bawk. Sangtei biak ka tum leh lai mekin ka pindan kawngkhar chun rawn hawng a, ka pa ka hmuh rual chuan ka phu chiam mai. Dim bak sak lovin ka phone ken lai chu min lak sak hmak a, vawi khat pawh phone i kawl leh tawh lovang tiin a chhuak leh nghal a, ka khumah chuan thu hnawkin ka tap ta tawp mai. U Nunpui hmel chu hmuh leh pawh ka duh tawh lo, ka pindanah chuan ka inkalh khum hmak a, chaw ei tura min lo koh pawhin ka hre lo der tlat tawh. Ka khum a mu chung chuan ka tap muhil thak a, ka pindan kawngkhar chum dat dat thawmah chuan ka harh hlawl mai. Tei, rawn hawng teh, i muhil em ni? Rawn titu chu ka nu ni. Sana ka en chuan chhun dar 12 lo pel va va tawh. Ngawi renga thoin kawngkhar chu ka va hawng a, Chau ka kanga rawn ei ve lawk rawh. A tih pah chuan chiang fe hian min en a, ei loh ka tum zet naah ka kua ruah zia ka hre ve ran a, ka nu chu ka zui chho ta nge nge. Inchung kan thlen chuan Tuaia pawn dawhkan a lo kil mek a, ka pa erawh ka hmu lo thung. Tuaia bulah chuan thu in chau chu ka insuah nghal mawlh mawlh a. Thiana, ka siam peih tawh nia lo ei rawh, tia ka nun ka pa koh chuan ka thin a phu dup dup thei. Ka pa hmel hmuh chu ka hreh hliah hliah tawh. Ka pa lo chhuak chu melh pawh ka melh duh lo, ka thil ei lai chu ka ei mawlh mawlh a. Soup ka siam tel kha insuah mai teh u, Ka nuina tih chuan ka che sawn ve chauh a, ka hma zawnah kher ka pa chu a thu tih ka hmu ve chiah bawk. Ka pa ka melh zauh chuan min lo melh ve kur a, ka hawi sawn rang teh e. Hruaitluang, tih tauh bur bur kha bansan ang che. Zili haw dawn a nih chuan ka enkawl peih dawn hauh lo che nia. I tlangval sawi pawh kha thlah fel ang che. A nu leh pa te tang rengin mi tha an ni lo. Puitlingin kan sawi hi chu awih mai tur. Mi do zawngin han awm vaih teh, pawi i la ti vawng vawng dawn teh mai a nia. Ka hlauh ang ngeiin ka pa chuan a rawn ti ta charh charh a, soup chu hawpin ka ngawi reng. Ka thusawi chu i ngaithla em? I han awm dan vel chu min tham lo riau mai ka ti. Tih leh pah chuan ka pa chuan dawhkan chu a chum ri bur a, ka phu ve zawk mai. A mak thin em mai thian a, ka nuin a tih lai chuan ka lo inhum ruh ve ngat ngat a. Ka pa lam chu hawiin, Exam kan zawh hma chu ka bia in ka hmu tawh lovang, mahse exam kan zawh hunah erawh chuan pangai taka lo lem min phalsak rawh u, tiin insum tak chuan ka tawng chhuak a, ka pa chu a ngawi vang vang mai. Min chhan a tum lo nia ka hriat vangin ka thil ei lai chu ei zoin thlengsilna lam ka pan a, I luhlul ngar ngar hle mai, bansan turin ka ti che ni lawm ni, lo len phalsak tur te chuan i la dilsak ngam zui a, Tuah nge i inngaih a Lalhruaitluang? Kut thawh zawnga ka hrilhfiah kher chei duh a nih hi. Ka kut ka hruk mawlh mawlh lai chuan lo tiin ka pa chu ding uai a. A lam ka hawi chuan min lo pan a tum mek a, ka nu chuan a lo dang vat thung. Mi pal lui ngat ngat ngam mai si a, ti suh ti rawh ka tih ang hi chu zawm mai rawh u. Vawi khat pawh han hmu leh teh, ka hriat chhuah ni la la in ka hnawt chhuak nghal ang che, tih chu ka pa thu tawp a ni. Tih ngaihna ka hre tawh lo. Lungawi lo tak chung chuan inhnuai lam bawk chu ka pan leh a. Phone ka kawl lo va, ka chhuak thei bawk si lo. Ṭah a chhuak em em ringawt mai a ni. Ka study table hmaah chuan thu in ka zirlai bu chu ka bih a, rilru fim put ka tum lui ngar ngar bawk. U Nunpuiin ka pa hnena a thuthlen danin a zir lo em a, ka pa thinrim rih viau pawh hi a awm tihna chen ka nei a. Hetiang a nih laia thinrim bawk a lo tawn let chu thil tih chi ber a ni rih lovang. Keipawn pawl 12 hi tha taka pass ka duh ve tho a, hetiang kan ni ta ro ro bawk a, ka theih tawk a nasa in ka zir ang a, ka awm dan in a zir phawt chuan ka pa chu a nem ve leh mai in ka ring. Tun hunah rih chuan ka pa thinurna ti zual tur zawnga ka awm loh phawt hi tha ber ang. Chawhnu inkhawm chhung chuan lehkha ka zir ta char char a, Darli rik hmain ka nu ei rel pui turin ka chho ve chauh a, Sunday a ni bawk nen chawhmeh siam thar ngai vak pawh lo awm lo. Leng chhuak tam lutuk lo la, i u pawh ka hauh tawh kha. Salad ka siam laiin ka nun a lo ti khur a, mak ti deuh hian a lam chu ka hawi bawk. A thil tih lai chu ngaihsakin min rawn en ve lem lo thung. U Nunpui sawi kha dik vek lo, ka tih chuan ka lam a lo hawi ta chiah a, min en dan chu ka hrethiam chiah lo. Ngaihzawng neih kan phal lo a ni lo, mi dik lo i neih hi kan hlau a nih hi. I pa hian mipa tha lo nia hriat chu engti kawng mah in nei a phalsak dawn lo che. I uina sawi pawh kha a dik lo fai vek bik lovang. Chuvangin, E aw le, ti la bansan ve mai rawh, a rawn ti ve ta chiah a. Ka thatna tur ngaihtuah a sawi a niin ka hria a. Mahse, Muankima nunzia ka thlir let a. Mipa tha lo a nihna ka hre ve hauh si lo lai hi a ni. Ngaihzawng nen phal a nih si chuan Muankima hi ka thinlung duhthlan a ni a, bansan mai mai ka tum bik hauh lo. Mahse, ka nu chuan a han ti hluai a, ka ngaihven rang khawp mai. I pa thu thu ni mahse kei chuan ka khap bur ve lo che, ka hrethiam ve lutuk zawk che nia, chuvangin ka lakah chuan zep nei ngai lo ang, a ti a, ka mak ti hmel chuan a nui a ti za deuh aniang, a nui deuh a. Lengah te sawm la, i pa pawi pal luih ve ngai alawm, a thil thlir dan hi a dik bik lo a, remchangah leng turin sawm la, kan lo bel chiang ve bawk dawn alawm, a tih leh lek phei chuan ka thaw veng ta huaiin ka hria. Ka nu chu ka nuih ta var var a, amah talin hetiang rilru lo pu ve nih chuan ka pa pawh hel reiin ka ring ta hauh lo. Zanriah kan ei lai chuan inkhawm ka tum thu ka sawi a, mahse ka pa chuan a lo phal tlat lo. Chhunah pawh inkhawm tum hlei lo, zan chhuahna chan si zawng mai mai a nih lek kha, i pindanah inkhung la, lehkha zir char char ang che, chhuah ruk te kha i lo tum leh vai ange, tiin min vo zui khar khar a, min ring lo laklawh zui tlat bawk si a, insawifiah pawh ka tum buai peih lo. Ka nu leh pa te chu an inkhawm a, ka pa chuan an kal hma in Tuaia chu ka chhuah leh chhuah loh min en thla reng turin a chah nasa mai a, a thinrim thlak lek lek zawk. Ka pindana ka thut veng veng lai chuan inchung lam kawngkhar chu an rawn kik dat dat a, ka pindan kawngkharah chuan dak chhuakin, Tuaia han ngaihven mai teh, tiin Tuaia chu ka tir a, kei rawh ka pindan lamah ka let leh nghal thung. Tukverhah chuan dakin van lam chu ka thlir a, Muankima chu ka ngai tak zet a ni. A va leng awm vawng vawng ve, tih ri ah chuan ka inher zawk a, Sangtei hmel ka hmu thut chu ka phu chiang kher mai. Engtin nge lo kalna chang i hriat zawk a? tiin ka lo phul hlut a. Ka rawn kal mai hman lo zawk a, i inkhawm lova i lo leng bawk si lo, Muankiman ngaihven tur che in min lo ti ve reng bawk a, i pa nen buaina in nei leh nih ka ring a, an inkhawm lai changin ka rawn kal a nih hi, inkhawm ban hma let leh vat ka ngai ang, a tih lai chuan ka kuah thlawp a, ka mittui a tling pam bawk. Kha, inbe rawh u, i pa in min hmuh hman ka hlau ania hmanhmawh ula, tiin ka kuah lai reng chuan Muankima chu call a, in la hrang ve in phone chu ka lak chak a, tukverh bulah bawk chuan ka va ding leh. Aw, Peter, i kal tawh em? Lehlam ami chuan a rawn ti nghal a. Muankim, keimah te i, ka tih rualin thawm a awm nak nak a. Tei, i tha maw? Zinga i message kha ka hmu a, ka zawhna zawh chu engmah min chhang thei tawh si lo a, i chungah thil tha lo thleng em lo maw? tiin min rawn zawt zung zung a, a aw min ngaihtuahna pawh chu hai thei a ni lo. Ka tha, ka pan ka phone a kawl leh tawh a, len chhuah vak a rem tawh dawn si lo a, ka rawn hrilh lawk che nih kha, exam zawh hma chu dawh thei deuh a min lo nghah a ngai ang, tiin ka hrilh a, a hriatthiam ngei ka beisei. Nghak dawn, Mahse i thiannu phone atang hian kan inbe zeuh zeuh thei ang chu a rawn ti leh a. Nia, Sangtei phone pawn ka tih lai mekin ka thiannu chu ka bulah a rawn ding a, a kut pharin a lu thing nawk nawk a. Zawhna mitmenga ka lo en lai chuan naktukah ka ni ta thi dawn a pa ten kei pawh phone khawian phal tawh lo zawi te hian a rawn ti a, ka lo bu nghat nghat. Sangtei pawh a phone a kawl tawh dawn lo a nih chu ka ti nghat a. Lehlama mi chu a ngawi vung vung mai. A pawi lo, ka nghak dawn che lawm. Lehkha tha deuhin zir la, in exam zawh veleh ka lo leng ngei ngei ang. I rilru ti hah lo la, i zirlai chiah ngaihtuang che aw. A ngawih vang vang hnu chuan dam dap hian a rawn ti a, ka lung a chhe lek lek. Aw tih nan ka lu ka han bu ringawt a. Tei, a lo tih leh vang chuan hre chhuakin, Aw, ka hria e, nang pawhin enkawl tha rawh aw, remchang awm phawt chuan ka lo be zel ang che, nang pawn min ngaihtuah lo la, ka tha nia, tiin ka hrilh ve luam a. Sangtei hlauthawng bawk nen rei pawh kan inbe tawh lo. Muankima nen kan inbiak zawh hnu chuan rei loah Sangtei pawh haw zui a. Muankima aw ka hre leh bawk nen ka lung a leng zui vawng vawng a, lehkha zir lam reng a lang zui thei lo. Ka pa te lo haw thawmah chuan ka study table lamah ka insawn leh ta chauh a, inhnuai a lo pen thla thawm ka hre zui zat bawk. Rei loah ka pindanah chuan ka nu rawn dak a, ka melh zawk a, ka hawi sawn leh thuai thung. Ka thiannu mix siam ka rawn hawn a, i ei duh chuan inchung dawhkanah ka dah a nia, tia min hrilh hnu chuan a chho leh nghal a. Mix chu ka ei chak reng, mahse ka pa hmel ka hmu peih rih hlawl lo a ni. Rilru pe deuh chuan rei vak lo chu ka zir ve leh a, mut hmain inchungah chuan ka chho leh hram a. Dawhkana mix lo awm va pawh chu ka hmu thuai. Ka ei tur tawk bowl ah suak thenin inhnuaiah bawk ka chhuk leh a, ka ei zawhah ka mu fel ta chauh bawk. A tukah pawh chuan ka nute rualin ruai ka cheh a, khawiah mah ka kal hrang thei lo a ni ber e. Ka pa in ka nu chu a kalna apianga min hruai ve zel turin a hrilh a, ka nu lah in a hnial ngam bik si lo. Mahse kan inzui nasat a zarah kan pahnihin kan inpawh phah deuh chuan ka hria. Ni 31 zanah chuan kan inkhawm a, ka nu leh tuaia rual a haw lehin ka pindanah chuan ka inkhung nghal a, ka pa erawh kan rualin a haw lo thung. Hunpui ka hman tawh zawng zawng a ka hman nawm loh ber kum a ni ngei ang le. Tei, lo chho lawk teh, tiin ka nu chuan inhnuai luhna step bul atang chuan min rawn au lang lang a. Eitur a siam tih ka hriat sa vangin mut ka duh engmah ka ei peih lo, tiin ka chhang let a. Chu lam a ni lo, rawn chho phawt teh, a tih tlat vang chuan ka chho a. Inchungah chuan Tuaia pawh thiante nen an lo awm a, zanin chu thiante zui chhuah ve tum a nih hmel e. I nau pawh zan in chu leng ve dawn a, i duh chuan leng ve rawh. Tuaia te chhuah fel hnu chuan ka nu chuan a ti a, ka pa thu lo a chhuah chu ka ngam dawn em maw ni? Chhuah ka chak hran lo bakah a pain min hau leh ang tih pah chuan choka lam ka pan a, eitur ken thlak tur ka dap zui bawk. I pa chu thil pawimawh a chhuak a nih kha, a lo haw hmain i lo haw mai dawn alawm, i thiannu pawh khan a lo beisei ru viau ang che, i duh chuan kal ve la, lo haw har lo thung la. Ka nu chuan dam thluam hian a ti leh dap dap a, chutia sawi takah chuan ka rilru in sual buai leh ta deuh. Apa chu a rei dawn a mi? tiin dawhkan ngheng ran chung chuan ka zawt a, a lu lo bu nghauh nghauh in a lo haw hma lo ang a ti leh mai a, chuti na nana Sangtei te in a kal zuai pawh chu pawi ka ti ta vak lo. Nih chuan ka lo haw har lo ang tiin phur ru deuh chuan inhnuai lamah ka chhuk a, ka kawrlum hak chu thlakin Muankima kawrlum min pek kha ka ha a, Ka pawisa neih ve chhun nen chuan Sangtei te in lam chu ka pan ve ta thawr a, an ina lo awm hram ka beisei. Sangtei te in ka luh rual amah ka hmuh chuan ka thaw huai a, ani pawn mak ti fe hian min lo en heuh a. Rei lo te ka lo leng dawn ka tih chuan min lo pan hnai a, inhmu va khat em em ve le, hnuk ulh tiau a ti chung chuan min rawn kuah a, keipawh chuan ka kuah let ve vang vang. Khawngaih nute, Tia ka zawh chuan an zaikhawm thuin min chhang a, Lo kal lo la chuan zaikhawm ve ka tum a, mahse i lo kal hlauh a, keiin ka rawn pan ngam bawk si lo che a, a inlak hran hnu chuan a ti zui niah niah a. Nia, mahse rei pawh ka awm hman lo ang, ka tih hnu chuan an tap chhak lamah kan phei a, mei chu a chhem zui sawk sawk bawk. Tuna in buai chhan hi u nunpui vang tiraw? Umm, ni e, Christmas tuk khan an chhungin chawn rawn ei a, ka thawh ve hmain ka pa chu lo hrilh daih tawh. Muankima kha a sawi chhe hneh sia, ka pa phei chuan then turin min tih phah alawm. Mahse ka then dawn lo, hauh ngaia awm loh ka tum ang a, exam ka tih that phawt chuan a pawm thiam zui ve mai ang, tiin ka thiannu zawhna chu ka chhang a, a bulah hi chuan engmah zep ka nei ngai lo. Muankima sawm ve ila, a tih chuan ka inthlahrung ve deuh. A ngai kher ami, kan inkawm ve dawn apiangin Muankima ka sawm ziah sia, kan pahniha inkawm pawh pawi ka ti lo, ka tih chuan a tho vut a. A pa te pindanah chuan lutin a lo chhuah leh chuan phone pahnih hi a lo keng chhuak a, pakhat zawk chu keypad a ni thung. Keipawh net thun an phal tawh lo a, ka pa phone atang hian kan call dawn nia, phur deuh a tiin a phone a number chu a pa phone ah chuan a type chhawng a, a call zui bawk. Speaker on hnu chuan, Keiman ka lo bia ang aw, a ti a, lu ka lo bu mai thung. Hello, rawn titu chu Muankima aw ngei a ni. Putar, i buai em? Ka thiannuin a tih chuan Muankima chuan tunge nih tih a hre nghal a niang. Peter, tei chanchin hriat i nei em? Tiin a rawn zawt nghal a, ka thiannu chu a nui kar kar mai. Hei, kan bulah awm lo leng rawh. Dawt i sawi em? Amah ka lo bia, kan lo kal dawn asin. Lehlam ami chuan a rawn ti nghal zung zung a. Lo kal vat mai teh u, kan lo nghak ang che u. A tih hnuah Sangtei chuan call chu a hmet tawp ta daih a. An lo kal dawn tho tiin ka sawi buai duh ta lo. Tei, exam kan zawh hunah pawh i pa chu la hel tlat se engtin ngei tih ang? Ka thiannu zawhna chu chhan mai ngaihna ka hre lo. Ka inngaihtuah vang vang hnuah a ru ka inngaihzawn pawh ngai mai thei ka ti chhuak nghat a, sawi thui vak pawh ka duh lo. Tun hun hi a pawimawh ber a, nakin hun ngaihtuah avanga rilru tih hah vak chu tha ka ti lo viau a ni. Muankima te chu an lo thleng har lo. Inchhung an rawn pen luh rual chuan ka zam ve riau a, ni dang ang lo takin ka lai deuh tlat bawk. Tap chhak atanga kawngkhar lam ka hawi rual chuan Muankima ka hmu nghal a, ka kawr lum hak lai ang kher chu a lo la ha ve zui a, ka lai chhe hneh ngei mai. Sangtei thawh rualin Muankima chuan min lo pan thung a, a mitah pawh ka en ngam lo. Mei lam chu hawiin ka khi suk suk ringawt a, inhmuh khat lutuk chuan a lo zam ve viau thei a nih hi tih te pawh ka hre ve chiah a ni. Ka bula lo thut rual chuan boruak chu a rit sawt ni mai hian ka hria, ka melh zawk a, nui chung bawk chuan ka hawi sawn leh. I lai a mi? Khawl khawl zel a? Lai teuh lo, ka tih rualin ka thutna chu a lam hnaih zawngin a pawt a, a hmaah min thut tirin hnung lam atang chuan min kuah hlu hlu mai. Ka ngai tawh lutuk che lawm, dam dap hian a ti a. Keipawn ka tih ri chu a hre pha tawk ang. Zan in chu leng kual ang u hmiang, a tih lai chuan a kut ka lo vuan thung a. I thian te nen maw? tiin ka zawt let bawk. Umm, an sawina rei tawh si a, zan in hian kan lo tum a, i thiannu nen lo tel ve nghal mai rawh u, a tih chuan a thiante lakah pawh ka inthlahrung ve reng. Ka hman hun hunah ka ko peng a, keimah vangin an thulh ngun tawh si. Mahse kei chu ka rei hman dawn lo a nia, tiin ka hrilh a. Hawi tih hunah ka thlah dawn che nia, a lo tih chuan thawh nghal mai ka tum a. Mahse min nam thu lehin a lam hawi zawng chuan min kuai dak a, min fawp zui zat bawk. A duh tawk hnu chuan dingin kei pawh chu min kai tho a, Sangtei leh Rinhlute awmna lam chu kan pan a. Chhuak nghal mai ang u, ka bula mi chuan a ti zui a. Ka thiannu chu Rinhlu chuan a lo hrilh tawh niang, engmah sawi buai lo chuan min zui ve bawk a. Kei pawh chu ka hlim leh hle tawh. Tei, Hmar veng lamah bawk ami kan kal leh dawn, u Nunpui kan hmu leh nge aw? Bike a kan chuan hmaah ka thiannuin a lo tih chuan ka hre chhuak ve leh chiah. Ni tak e, tia ding thutin Muankima lam chu ka hawi a. MK, u Nunpui kan hmu leh ange? Tia ka zawh lai chuan Muankima chu a bike ah thu fel tawh. Kan tlan tlang dawn alawm midang pawn min nghak tawh Muankima chuan a lo ti mai a, kan din dawn chuan loh chuan tiin ngaihṭha tak chuan ka chuang zui a, kan tlan chhuak nghal bawk. An veng kan tlan pelh dawn chuan ka kun deuh tlat a, khawphawna kawng sir parapet ah chuan midang ho pawn lo awm a, Sania, Zomuani leh Nanai bakah mipa pakhat ka la hriat ngai loh nen pali an lo awm a, In rei thei lutuk, midang hi ngai pawimawh ve teh u, Zomuani bawk chuan a lo ti leh hlak hlak tawh. Nih chuan tingin la din reng hmanhmawh ta reng che u, Rinhlu chuan a lo ti ve thung a. Ka ning tlat, Sania leh scooty tawng zet hi ka ning, ti hlak hlak pahin Zomani chuan scooty lam chu pan a. I zak em, ka phur peih che hi lawm hle rawh, Sania lah chuan a lo ti ve chhur chhur bawk a. An inngeih lo viau chung hian an inkawm ve reng tho a, an dangdai khawp mai. Nanai te chu an tlan chhuak hmasa ber a, kan hmaah Rinhlu te an tlan a, kan hnung chiah a hnung berah Sunny te an rawn tlan ve bawk. A tirah chuan pangai deuhin an tlan a, mahse chutiang chuan an tlan rei lo. Tlan chak bik nih tum ang hrim hian kan in um ni ta berin ka hria. Kei chu ka ngawi hle hle thei lo. Ding rawh, kan tlu dawn, ka lu hai, ka chhuk duh ka hlau, tiin ka che chel chul a, ka biang te thleng thleng chuan a thlawk lo chauh a ni. Hlau chung chung chuan Muankima chu ka kuah ran a, ka pa thu ka awi lo a, kan che sual dawn ta nih hi ka ti rum rum tawh. Thui fe kan tlan hnu chuan kawng sirah kan ding ve ta hram a, ka luak a chhuak hlui thei. Rang mang khen chuan ka chhuk nghal a, Sangtei bulah chuan kalin, Kan che sual dawn emaw ka ti hman tawh lo, ka hlauh zia kha tih chu ka sawi hmasa ber. Kei chu nuam ka lo ti viau asin ka thawl hawkin ka hria, ka thiannu chuan a lo ti daih thung a. A dik, assignment i man tlat. Tia lo inrawlhin Rinhlua chuan Sangtei samah chuan a tuai sak a. Sani te hi an va rei ve, Muankima'n thu tak deuh zawka a lo tih vang chuan a lamah chuan ka phei a. Zoe kan khawl ange, Nanai chuan a lo ti ve bawk. Mahse rei loah hla deuh atang chuan rawn tlan an awm a, an rawn hnaih deuh hnua hmeichhe ṭe chul ri kan hriat takah chuan Zomani te ni tih hai thei ni lo. Kan bul an lo thlen rual chuan Zomani chu a chhuk vut a, Lalsania khalah ka chuang tawh dawn lo, a scooty hniam si, a tlan awn ve khanglang leh nghal a, en ta che u, ka chapal hnuai pawh ral vek hi. Ka chapal leh lei a inhrut char char a, a inhrut ral thak a nih hi. Tih hlaih hlaih pah chuan a chapal chu kan lamah lo lek va va a, kan lo nui hak hlawm. A chapal chu phone light in an han en a, a sawi ang ngeiin a lo pawp tak tak leh nghal. Ve chiam chiam che hian tikhan chapal thar leina chance a ni mai, midang bulah chuang chak viau mah la maw, seat a full vek tawh. A hrim hrimin duhthlan ve phet i lo tum thin lo la, midangin an phur peih lo che a, ka khawngaih phurh mai mai zawk che lawm kei pawn. Sanian a tih leh phei chuan Zomani chu a lawm tawh hlawl lo. Sani, i scooty seat hnuaiah khan kan eitur lei ka dah, Nanain a lo ti hlauh va. Eitur chu lah in kawng sir rem laiah chuan kan thu a, hmeichhe ho chuan kan siam zui mawlh mawlh. Coke bur lian leh chips vel an lo lei a, dispo cup pawn lo lei thlap. Keinin kan ei mai laiin mipa pathum te chu kan sir deuhah chuan an thu hrang a, a hnuah Nanai leh Zomani te chuan an va join ve leh a, enge an tih pawh kan hre chiang ta khawp mai. Ka bula thu Muankima chu ka en leh he haw thin a, a in ve lo chu ka lawm rualin mak tihna in ka khat a tin ni. A hnu deuhah chuan midang pawh chuan min rawn eipui ta hlawm a, an kai chhulh tawh hlawm nen an titi laih laih a, an thusawi hrang theuh thung. Sania'n hmeichhe chungchang a sawi laiin Zomani erawhin a chapal pawp leh Sania huat zia ngawt chu a sawi thung a. Nanai phur tupa pawh kha Vena niin Muankima te venga mi tho a lo ni a, Aizawl lama lehkha zira awm thin avangin ka lo hre ve lem lo a ni. Dar engzat nge? Midang an rik laih laih lai chuan Muankima chu ka zawt a, a phone hmeh en pah chuan dar 11 a ri dawn a ti a, ka ding chhuak zawk mai. Min thlah tawh mai rawh ka tih chuan Muankima pawh lo ding ve a, kan inah ka nu ten eitur an siam a, ei ve phawt ula a tihna pawh chu ka hnial a. Nih chuan ka va thlah ang che, Peter hi a haw ve nghal dawn em? Tiin Sangtei lam chu hawi a, ka thiannu chu a haw ve nghal ka rin laiin, Zanin chu i rualin ka haw lo mai ang, naktukah biakin gate bulah min lo nghak dawn nia, Sangtei chuan a lo ti ta zawk a, nuam a ti ve nih ringin kei pawh chuan ka hrethiam khawp mai. Muankima chuan a bike a ti nung a, Khawnge ka li tum em ke? Zomuani chuan kan bula rawn phei pahin a ti a, Tei hi ka va thla ange, tiin Muankima chuan a lo chhang a. Nia va thlah daih rawh, i lo let leh hunah i bulah ka chuang daih ang. No fahran a tiin a thiante bulah Zomani chu a let leh nghal a. Engah mah ka ngai duh lo, a rawi tih ka hria a, Muankima ka ring bawk a, ngaihkhat a ngaih mai mai chi zawk a ni. Kan tlan chhuak tur chu min thlah ve sap sap hlawm a, rei lo te chhung mah ni se a bula ka awm tawh hi chuan ka hlim a, ka kham lo ngawih ngawih zel zawng a nih hi. Khawchhung kan luh hnu chuan muang changin a tlan a, phone ah mi a be pah bawk. Kan tlan thaw bawk nen a tawng ri erawh ka hrefiah thei lo a, ka zawt hran lo bawk. An veng kawn dawr kawta street food zawrhna ah chuan a ding zuai a, ka lo hlauthawng hman khawp mai. A nghak tunu chuan polythene a inpack fel sa vek hi a rawn pe nghal a, Muankima'n pawisa pek hnu chuan a tlan chhuak leh nghal a. Phone a i biak kha dawr nei tunu kha a mi? tia ka zawh chuan, Umm, din rei ngaih loh nan ka hrilh sa nih kha, tiin min lo chhang a. Ka dinhmun tur thlenga a lo ngaihtuah kim ve tih ka hriat chuan ka hlim veng veng thei. Kawng hnuai lama kan tlan vangin kan tlan rei deuh a, a kawnga ka kuahna kut chu a kut pakhat chuan a rawn hum hnan a. Kan inthlang step bul kan thlen dawn chuan ka ngui bur tawh. A din rual chuan ka chhuk ve nghal a. Ka kal nghal mai dawn asin, ka tih chuan ka banah min chelh a. Hei hi hawn rawh mutna i ei dawn nia, tiin nichina street food a lei kha min hmeh bel a, keipawh chuan ka laksak ve mai bawk. Kawngah chuan lir an lo tlan reng bawk nen chutia din reng chu rilru nuam thei lo. Ka sawi kha aw, ka lo be thei lo che nih pawn rilru dang lo pu lo la, tiin ka hrilh leh a. Lo bu nghatin, Buai nei tawh chuan min hrilh hmasa ber ang che, ka tlan chhe dawn lo ka tih kha, tiin ani pawn min hrilh ve bawk a. Inngaiin inthlahlel viau mah ila, kan tun dinhmun chu kan hre chiang dun si a, huphurh ru deuh chung chuan ka kalsan leh ta ni. Ka lan theih chhung chuan min thlir a, ka ngai leh vawng vawng dawn a nih hi. Kan in ka luh hma chuan thawk la vang vangin ka han ding rih a, ka lut chak lo kher mai. Mahse Tuaia pawh a leng ve tho a tiin ka lut ta nge nge a. Ka pa te hmel ka hmuh loh vang chuan ka hahdam sawng sawng thei. In hnuai luhna lam ka pan dawn lai chuan kan kawta motor ding thawm ka hriat vang chuan ka ngaichang leh rih a, ka pa motor ri ngei a ni. A lo luh hma a in hnuai thlen thlak chu tha ka hriat vangin hmanhmawh deuh chuan ka chhuak ta zawk a. Ka pindana ka luh rual chuan khumah ka inthawlh nghal a, ka pa chu ka thlen khalh a nih ngei ringin ka thla muang viau tawh. Mahse, Lalhruaitluang, rawn chho rang teh! Vin zeta tih ri ah chuan ka phu zawk a, chutiang taka ka pa vin chu ka la hre ngai lo a ni. Ka khum atang chuan tho chhuakin Muankima eitur min lei sak ka ip tia ka ah chu ka study table ah ka dah chhuak a, chumi hnuah a nih nih ni turin inchung lam ka pan zui bawk. Sitting room ah chuan ka nu lo thu a, ka pa chu thinrim tih hriat zetin a lo ding thung. A kut lehlam chuan sairil a hum ran bawk. A awm danah chuan ka chhuak tih hria tih ka hrethiam mai a, heti tak maia thinrim chhan erawh ka la ring thiam bik lo thung. Vawi engzat nge chhuak tawh suh ka tih che, awm lo hlek ila i lo vak chhuak hman daw daw zel a, zan khaw thim a chhuah te hi i hlau miah lo chu ni phawt a, i nasa reuh em mai, tiin ka thlen chhoh rual chuan ka pa chuan min an khum phiar phiar a. Thiana, zan in chu leng ve turin ka ti nih kha, a nau pawh leng chhuak tho alawm, ka nuin a lo tih ve chuan ka lo chang ru teuh a. Anih chuan khawiah nge len tih pawh i hria ang chu maw? Ka pa aw chu ngeiawm tak zet. Aw, khawiah vak nge ni ang, a thiannu te inah niang chu mawle. Ka nuin a tih leh rual chuan ka pa chu za lo deuh hian a nui a. I hre lo tawp a nih chu, Puite nufa ka thlah zo ka haw hmain kha zungawl vei pa nena an inphur lai kha ka hmu vek alawm. Hruaitluang hian mi a bum a bum mai zawng a nih hi. Ka pa aw chu vin lo, mahse a nel awm loh hle thung. Hmar veng daih daih ah mawi va len a, ka khawngaih che a, ka ring ngam bawk che a, ngah nge rin loh ang hlir mai a i khawsak fo mai ni. I pa thinrim tur pawh pawisa lovin i thlavang ka hauh lui zel a, hetiang ringawt mai a i nun i hman chuan mualpho hun i la nei mai ang. Ka nu chuan a rawn ti ta nghat nghat mai a, a hmelah erawh lawmna ka hmu thung. Chumi vang chuan min khawngaih a, min ngaihsak ve tak tak emaw ka lo tihna te kha a lem vek tih ka hriat chhuah phah bawk. Tinge thil pangai a ngaih theih reng hi in lak thu tak vak bik? Ngaihzawng nei in phal thin reng a, ka nei a, kan exam zawh hma chu biak lo hmuh loh pawh ka tum. Exam zawh atangin lengah te ka sawm ang a, in pahnih hriatpuina in nunphung pangai a awm mai kha ka duh dan a ni. Chutianga min awm tir chu a har viau a mi? U Nunpui thusawi vang mai maiin ti khawp hian ka nun in ti hrehawm a, a sawi zawng zawng in awih laiin ka tawngkam khat pawh in ngaithla ve duh si lo. Insawi fiah dawn ila min vuak loh leh min an khum a, chuvangin in thu ka zawm bikna chhan tur hi ka hre lo ve. Ka tih zawh rualin ka nu chuan min ben a rual a. Ka theih tawk a rumin ka melh let a, ka huatna zawng zawng nen a ni mah ang chu. Khatiang khan zah lo takin i pa hi tawng khum tawh hlek suh, i mi han en dan te mai mai chu engtia han enkawl chi che nge tih pawh ka hrethiam zo zai tawh lo ve, in pa fa khan inching fel teh u. Tiin ka nu chu an pindan ah lut zui a, ka pa chu la ding reng. I khawsak phung hi sim thuai ang che, chhungkaw tibuaitu, ti hrehawmtu chauh i nih hi. A tih hnuah ka pa pawh chuan min kalsan a, tun maia thusawi khan min vilh ngut ngut a, ka thinlung a tina vawng vawng a ni. Rilru na deuh chungin inhnuaiah ka chhuk a, ka study table hmaah thuin ka tap chhuak ta nge nge. Thil hrang hrang ka ngaihtuah kual a, Thinrimna, rilru natna, mahni inkhawngaihna chuan min chenchilh a, a bik takin u Nunpui chu ka haw hle bawk. A tawngkam pakhat lek vangin ka nun heti tak mai hian a hrehawm thei chu ni si a, ani erawh awm hmunah a lo inti thei viauin ka ring. Tap insut feih feih chung chuan Muankima thil min lei chu ka ei a, buai nei tawh chuan min hrilh hmasa ber rawh i ti a, engtin nge ka hrilh thei ang che, phone pawh ka kawl loh hi. Nang pawh hian min lo hrethiam tak tak lo a nih hi, tiin awm lo pui chu ka han hau leh lawp lawp a. A hnuah phei chuan ka lo muhil daih a niang, ka ban kham ngut ngut chuan min ti harh a, ka harh rualin a vawt ka ti nghal viau bawk. Ka khumah chuan ka insawn a, ngaihtuahna sen vak vak chu ka duh tawh lo, mutthilh leh thuai tumin ka mit ka chhing vang vang a, rei loah ka muhil zui ta bawk. Zingah chuan pangai takin ka tho a, inchungah chuan ka nu nen inbe miah lovin kan che dun a, a fin ka lo chelh lo lutuk tih ka inhriat hian ka nui a za lek lek zel. Ka rin aiin ka rilru hi a lo la thianghlim zek a nih dawn hi. Ka pa lo thawh rual chuan thenawmpa Paramtea lo leng hlauh a, sitting room lamah thingpui in pahin an inkawm a, tuai a lo tho chu ka nu chuan a lo duat khawp mai. Tuaia chu a inthlahrung ve niang min melh leh zuk zuk thin a, ka hmu lo der tlat thung. Inkhawm banah khawiah mah kal hrang lo ula, chhungkua in thla kan la lawk dawn nia, thlalak zuah i nu rualin haw nghal ang che. Tiin ka pa chuan tuk thian ei laiin min hrilh hlawm a, a thusawi tawp lama min melh kher vang chuan ka ngei ve khawp mai. Ka tel ve peih lo, chhungkaw tibuaitu mai mai ka ni tho, tia ka hnial rualin ka chal a ri fawk a. Tawng mai mai suh, luhlul i chhuah leh chuan a pawi dawn a nia, ka pa chuan a tih zawm zat a, ka tum bur tawh. Inkhawm kal lamah pawh Sangtei chu ka nghak thei ta lo va, ka nu bulah thu in nufa inngeih tak ang chuan kan han awm leh phawt chu nia. Thenkhat te chuan ka nu chu an fak nasa leh hlawm viau ang chu. Inkhawm banah chuan ka pa sawi ang ngeiin biak in kawtah chuan thla kan la ho a, ka chim awm chhuahin vawikhat chu ka kut zung lai ka tih pir vah kha. Ka nun thingpui in a tih tlat vangin biak in gate bulah ka lo nghak a, min lo nghak lo a ka thinrim tep a, mahse i bodyguard ka hmu leh sia ka thinrim leh lo mai ang. Ka hnunga min ben dawt pahin ka thiannu chuan a rawn ti zui phar phar a, ka nu sawina ni tih hria in ka lo nui ve hak mai. Eng emaw Muankima hrilh duh te nei em? Ka nu hotspot ka pawt thei tho a, a tih chuan lu ka thing nak nak a. Engmah ka hrilh ting tang lo mai ang, buaina tam mai mai, ka ti ta zawk. School kan luh hunah ni khat chu ka bang pui dawn che nia, a la ti hram a. Muankima nena kan inhmuh theih nan hian thahnem a lo ngai ve viau zel a, a awm lo ang tih mawlh hi ka hlau thin. Nizan i haw hnu khan tlem ka lem ve a, ka kai ve deuh nen Lalrinhlu kha ka hmu tha tlat pek alawm, ka haw hmain Muankima pindanah chance kan nei zuai a, ka beng bula rawn ti sur surin a hmel ka en chuan a then thaw a. In che sual maw? Keiin ka lo ti he haw a, I tawng ring lutuk, tih pahin ka hmui a rawn hup a, ka lo talsawn ve vat thung. Che sual lo, kan inchuks ringawt, a ti awlsam leh mai a. Nihpui daih rawh, ka tih chuan a duh lo nasa mai. Ka ruih vang alawm, ka harhfim lai chu nise khatiang khan ka awmpui miah lovang, a tih lai mekin ka nun min rawn ko a. Ka kal mai dawn, Tih leh ka thiannu chu kalsan ka rual a, ka en zui lai chuan ban min vai khum ve lauh lauh mai. Inkhawm bang kan haw tang chuan ka pindanah ka inkhung chawt a, a changin diary ka ziak a, a changin lehkha ka zir bawk. Tih tur ka neih loh changin ka pindan ka sing sa leh ngawt zel bawk a, kum thar ruai pawh ka hreh ve ta lo kha nia, ka nun chu a ruak ru khawp mai. Kum thar Pathian ni hmasa ber chuan hming dah turin ka inkhawm ve a. Inkhawm bana ka nu ka nghah lai chuan ka thiannu chuan min pawt dawr dawrin an in lamah chuan min kalpui a. Sangte eng ei hriat a, ka nun min zawng dawn ania aw, tiin ka chang ve bawk. Mahse awmzia awm lo. Ka thiannu awmdan chuan min ti hlauthawng tak zet. Thil awmzia sawi phawt teh, ka tih lahin engmah sawi a tum lo va. An inchhung kan luh ruala ka mi hmuh vang chuan ka phu zawk mai. Ka thiannu chu zawhna mitmengin ka melh nghal a, Ka pindanah va sawi dun rawh u, tiin Muankima zawk chu a melh daih a. Chutih rual chuan Muankima chuan min kaiin Sangtei pindanah chuan min luhpui zui a. In awmdan hi min ti hlauthawng a nia, thil awmzia min hrilh vat rawh u, pindan kan luh ruala ka tih chuan Muankima chuan ka kut a rawn vuan a. Ka ti hlauthawng lutuk che ni maw? Ti hlauthawng e, tunah phei chuan ka nun min zawng mek ang, ka ti a, rilru nuam tawh mawlh lo. Tei, a tih chuan ka awmdan inthlah dulin a mitah tak ka en a, a sawi tur chu ka ngaichang ran tawh. Hei hi ka tih chuan i hma hun ka tih chhiat ka hlau a, tuna ka ti lo anih chuan kumkhua tan ka chan hlen mai ang che tih ka hlau bawk si. A tih chuan a awmzia ka hre map lo. Eh, eng nge sawi tum? Zan in dar sawm pakhatah in inthlang step bulah khan ka lo awm ang, i thuamhnaw tlem lo keng la, ka lo nghak ang che. A tih chuan a fiamthu emaw ka ti dawn a, a hmel ka enin a thu tak hle zawk si a, tunah hian min ti hlauthawng tak zet. I ti tak tak a mi? Nui lui chunga a fiamthu nih ring tak chuan ka zawt nawn ngat a, mahse, aw, ka fiamthu hleinem, zan in chuan ka lo nghak ang che, i lo kal ngam lo nih pawhin ka hrethiam vek che, mahse ka lo nghak hrim hrim ang che, a ti a, ka thinphu rang zaih zaih mai. Mahse tinge tiang hian i awm thut a, a chhan tal min hrilh ve dawn lo ami? tiin ka zawt leh a, tianga awm teh thut hi a mak em a, a chhan tal chu hriat ve ka duh. Ka tan phei chuan thil lian tham lutuk a ni a, hetiang kan tih a ngaihna chhan chu ka hriat ngei a ngai. Tei, tunah hian engkim ka hrilh che rem rih lo, ka hrilh theih zawng che chu zan in hian min lo zui lo a nih chuan kumkhua tan kan inthen a ngai tawh maithei, min zui duh lo a nih pawn ka hrethiam che ka tih kha. A ti a, zawh nawn ka tum tawh lo. Ka hma ding mipa hi ka ring a, engkim min hrilh lo mahse hetiang a tih chhan hi chhan tha tak a ni dawn tih ka hria. Thawk ka la vang vang a, Awle, zanah chuan min lo nghak dawn nia, mahse tunah chuan ka kal vat a ngai, tiin ka hrilh a. Ka kal hma chuan min fawp vawng vawng a, ka ṭah a ti chhuak ṭun thei. Kan in ka thlen chuan ka pa lo awm lo hlauh a, ka nu erawh ṭhutthleng ah lo mu zal thung. Thil dang ka ngaihtuah nan leng thei lo. Zan ina ka awm dan tur ngawt ngaihtuah in ka buai a, thutlukna ka siam sual a nih chuan ka tan a pawi thui viau thei dawn in ka hria. Rilru fim taka ka ngaihtuah pawh in khawi zawk nge kawng dik zawk tih chu ka hrefiah thei lo. Tlaiah chuan ei ka rel ve a, ka rilru kal bing deuh aniang ka che sual pheng phung mai. Nang hi eng emaw ri nei ni lo maw, i awm dan hi dik lo reng reng, tiin ka nu chuan min rinhlelh hmel zet hian min en a, a teuh lo, tih bakin ka chhang buai peih lo. Vawiin te kha inkhawm banah i lo bo daih a, i pa ka hrilh duh lo mai mai a, khatiang a i awm leh nih chuan ka hrilh zel tawh dawn ania, a ngawi mai dawn emaw ka tih hnuah a rawn ti leh hram a, ka ning ta khawp mai. Fridge chu hawngin tui bottle chu ka la chhuak a, fridge kawngkhar chu na zetin ka khar chawrh a. Lalhruaitluang, ka beng palang che aw, ka nuin a tih lai chuan inhnuai ka pan fel der tawh. Zanriah ei hma chu pindanah ka inkhung a, ka rilru hah aniang ka hui leh pawp thin. Ni kum kum tawp lam khan kum 18 ka tling ve chauh a, Pasal nei mai tur chuan ka la naupang mah mah a ni. Kal lo ta ila, Muankima nen chuan kum khuaiin inthen ngai ta se, a khawi zawk chu nge ka thlan ang? Ka duhna leh duh lohna inzat hialin ka ring. Zanriah ei tura min lo koh thleng pawh chuan ka rilru ka la siam fel thei lo. Ka pindan atanga ka chhuah chuan Tuaia chu inhnuai bathroom atangin a lo chhuak ve chiah a, kal tlang mai ka tum chu amah zawk chuan min lo bia a. Aute, kan inchhung hi a hrehawm tiraw? A rawn ti chhuak phawng mai. Mak ti deuha ka en lai chuan inchungah min chhohsan leh ang lawi a. Ka pa sawi ang khan chhungkaw tibuaitu leh tihhrehawmtu hi ka lo ni tak tak em mawn le tiin ka ngaihtuah phah hial a ni. Inchung ka thlen chuan U Nunpui leh a fapa Zualtea ka hmu zui a, ka ipik hluah hluah thei. Hetah Puite nufan rawn awm rih dawn a, Tei nangin i pindan kha kian rih mai la, Zualte nen an ni bawk si a, nang chu duh leh sitting room lamah sawn i riak rih mai dawn nia, engmah hrehawm tih phahna tur a awm lo, nakinah inhnuai pawh khum pakhat leng turin pindan kan ngaihtuah leh mai dawn nia, ka pa chuan a rawn ti zui a, chawn lo ei mai mai dawn emaw ka tia, a rawn tlan a lo nih zawk hi a. Ka sawi chu i hria em? Ka pa bawk a ni. Hria! Ka ti hluai a, min melh thap hlawm mai. Zanah chuan lehkha zir chhuan lamin ka inkhawm lo va, ka pindana ka awm lai chuan tukverh ah dakin rilru siam fel ngei tumin ka mit ka chhing vang vang a. Rei ngial ka inngaihtuah hnuah Muankima zui chu ka thutlukna a ni. Ka tisual ta nih leh ka tuar tawh mai aniang chu. Darkua velah u Nunpui te an mut duh tawh vangin ka puan sin tur ka la a, chumi karah chuan ka thuamhnaw leh mamawh tur ang ka zep tel a, ka nu thlalak pawh ka keng tel bawk. Rilru a khing bai ru riau a, mahse, Muankima bulah lawm ka awm dawn tiin ka inhnem ve mawlh mawlh thung. Sitting room tukverh bulah chuan ka mu a, ka chhungte muthilh hun changin ka meng kar a, sana ri chek chek chu ka ngaithla pah reng. Ka lo mu thlu zauh a, ka harh chuan dar 11 rik nan minute li chiah a awm tawh. Ka pa te pawh an reh ṭhiap tawh a, an muhil tawhin ka ring. Thawm dim deuhin tukverh chu ka hawng a, ka chhuak zui ṭhem ṭhem bawk. Pawnah chuan mi ka tawk ang tih ka hlau hle a, thil tisual tih takah ka thla muang lo hle ringawt mai a ni. Kan inthlang kawng hnuai pawhna step ah chuan ka chhuk a, thui pawh ka kal hma chuan ka ding chawt. Zan danga street light eng thin kha zan in chu a eng ta miah lova, ka hma lam kawng chu a thim chhah viau mai. Thla eng lo bawk nen kawng chhuk a ni si a, kawngpuiah chuan Muankima din leh din loh pawh ka hmu thei lo. Tluk sual hlau tak chung chuan ka pen lui a, ka thawmhnaw dahna bag te chu hma lamah ka pawm ran bawk. Kawngpui ka thleng thla tep ang tih ah chuan ka hma lam atang chuan engin min rawn chhun a, Ka mitah tak min chhun si a, ka mit min a vai ruai mai. Chu veleh a light chu down in ka kalna tur kawng chu a en ta zawk a. Ka hma lawka mipa ding pawh chu ka hmu chiang ta khawp. Lawm tih hriat taka min lo nuihna vang chuan kei pawh ka hahdam ve sawng sawng thei. A bul ka thlen chuan thil dang sawi lovin ka kuah thlawp a, anin ka sam a lo chul hliau hliau bawk. I lo kal dawn tih ka hria lawm, a tih rualin ka inla hrang a. Mi in min hmuh hmain kal vat teh ang, le ka bag dah chhar pah chuan ka ti a, ani pawn min hnial bik lo. Kan tlan chhuah hnu chuan ka chhungte ka ngaihtuah zui a, ka pa mawlh kha ni. A hriat chhuah huna thinrim dan tur te ka ngaihtuah a, ka awm a nuam thei bik lo. Thil dik tihah ka inngai bik lo va, ka inchhir loh nana infuih chu ka tih theih awm chhun a ni. Muankima te in kawt kan thlen chuan an kawngkhar a lo inhawng huau a, mak ti deuha Muankima ka en chuan ka pa ten la meng ang a lo ti a. Ka inchhir tan nghal ni maiin ka hria. Let leh te chu ka duh rum rum a, ka bula mi lah chu a rilru hah hmel ve der si lo. Lut ila zah tur a awm lo ania, a tih chuan ka zah loh phah lo. Kan thil tih hian hria em? Ka pan a hria, a ti mai a. Chumi hnu chuan hreh deuh chungin ka zui lut ve ta rawi a. Zan dang nena khaikhin chuan boruak chu dang tak a ni. Tap chhakah Muankima pa chuan meilum a lo ai a. Keini min hmuh rual chuan rawn tho nghalin min nuih sang a, min ti ham haih lek lek a ni. Khawnge ka nu? tia Muankiman a zawh chuan a muhil a, engmah la hre ve lo, a pa chuan a ti a. A pawi loh chu zingah hre chauh rawh se. Muankiman a tih leh lai mekin a nute pindan kawngkhar chu rawn inhawng a. Mami pa chu i mu ve reng emaw ka tia, inphun ser ser a ka hriat. Tih pah ah Numa Lawmi lo chhuak chuan a beisei loh tawp min hmu tih hriat tak hian a phawk hra a. E, kha, engtin nge i la rawn lan ngam zawk? Tia min rawn pan hnaih ruak chuan a ngaihna ka hre lo kher mai. Ka nu, insum rih teh. Muankiman a tih laiin Numa Lawmi chuan min melh khai khai a. He nu hi bansan hmak rawh ka ti che ni lawm ni? Kan inah te chuan i rawn la hruai ta zawk a. Nizan hmasa a, Numa Lawmin a tih leh lai mekin Muankima chuan a lo pawt chat a. Nakinah kan sawi dawn nia, in beng dai ve phawt rawh, tiin a nu chu thutthleng a thut tir a. Kei chuan zawhna ka nghah hle tawh. Numa Lawmi tawngkam kha a mak em a, ngaihtuah ngaihna tak ngial pawh ka hre lo. Mahse, thil awmzia zawng zawng hi hriat ve vek ka duh ang.